Khua thi a lo tho a, Sarangi ka lo si o, Kuva pek na sarangi, Zosial pek na sarangi, Ka si lo. Na sarang vangin kan buai thei o, Na sarang vangin liamin thei o. Aw, hna hahthlak thawk chi ka ni lo tih hre reng a, ka hmel hen en hian engtin nge ban khur te lai thei se min ti. Chutiang a ni ringawt hleinem, pa ber i nia, hnai thaw ngai lawm. Chhun lamah kawng nai te zan lamah na leh der si lo. Kawng hi chhun lama hnathawh leh zan lama hnathawh in ang hleinem. Chutia pa ber tih vang ringawt a, hna rum thawk chi ka ni hleinem. Beautician te hi zir daih ania ka duh ni. I upa tawh lutuk chutianga beautician zir rual pawh i ni tawh lo. Ai ka pian hian beautician a support berin ka hria, hna rum ka thawk thei chuang bawk si lova, tunah chuanin beautician nih hi ka tan chuan a tha ber, Bawngkawn Lunglei Road Ngama Building second floor ah khuan Hawilo Par dawr a awm a, beauty lampang chu engkim an thiam tah khuan ka zir anga aw tih nem a ni tawh mai, Mizoram a kan beautician mipa ho chu keimah ang tiat vek te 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 dul kiar deuh vek kan ni. Chuvang ka tan thil huphurh a awm tawh tawh, ka aw tih nem chiah hma bak ka nei tawh a ni mai, pasal beautician i nei tur hi lawm hle rawh, hawi lo par dawrah ka inzir dawn chu chu ni mai. E kha nu eng in awm maw? E pek i tel ah ni rengin lo thu rawh u eng nge ni ve mial a. Ah. Hei ni 70 ah hian pasal ka nei dawn a hei kan pa tur nih hi. A va lawmawm em aw, Vanlal pekin pasal te in hmu zo chu kan Pathian hi chu tha teh em aw, tunge in pa tur chu chhungte ni reng reng. Saw tlai mi Pu Riliana kha i hria em? Pu Riliana, tunge ni kha Pu Riliana kha? Pu Zonunsanga nau. Pu Zonunsanga nau, e e e Venglaia dawr nei Pu Zonunsanga. Aw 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 khami nau kha. Khami nau te tunge tunge Pu Zonunsanga kha? Ni mawl em mai a. A ni leh in pa chu enge hming ni re reng. Ramhluna official. Ramhluna official eng official nge ni a? Ui chutiangin official na pawh hi nei lo amah hi ti hian Ramhluna official ve tawp. Ramhluna official ve tawp a hming a va dangdai ve engti mi nge in pa chu a nih le? Ui hei min en la maw dan khatna pawh tiang kan tlin lo ta nia maw. Vanlalpek chu tiang ka sawi lo eng hnathawk nge? I maw amah hianin maw hnathawh em em pawh hi nei lo a tian social media velah hianin Thil a post thin a, tian mi ho hian an hria ni mai. Chuvang chuan ramhluna official a inti ta maw? He thil hi tunlai hian an intih hmuh riau mai ni. Social media velah thil post pahnih khat min an lo like that deuh avanga official inti a ngai lo. Official inti lo mahse maw Vanlalpe, tumah ni bialpa kha a lem an siam lovang. An inrawh hmel kha a official lo lutuk hrim hrim. Ka ting tuman ramhluna lem, ramhluna suak, ramhluna fake. An sim lovang, Ramhluna an official an sim dawn lo, Lalramhluna inti tawp rawh se a tawk. Lalramhluna official an inti kual kha tul lo reng reng, a hmel len leh a pian a bial nu en pawn a official lo lutuk hrim hrim. I haw ula nawt leh leh ngei ngei rawh u, Lalramhluna inti rawh se, Lalramhluna official inti ngai lo, a ho lutuk. Enge official na, khawnge official a ni? Va han min awm tak chhe teh hrep zel lutuk mai a. Kan lo leh piang a ni a, pung pung ziah mai lo ka rawh official phei ang. Official phei ang te an ti koh duat nan te chuan a la hmang leh ta nghal a, mahni bialpa te official phei ang han tih chu eng i official Pawih lal eng zual i official ni dawn a thang. Nang pawh hi a, mi hi lo ti nghal pung pung zel suh. Aw a hmangaihna va mak em. Eheu, lo rin hlu eng thil nge thleng ta? Mi suah dum ber, min sil fahna hi. Tui maw sil che lo rin hlu? Lo va ti nghal tun tun zel suh, Zoom atang an inkhawm a nih kha. Khawi maw an inkhawm? Zoom ah. Mahni inah pawh chhung inkhawm pawh hmang hman lovin intho va, tikhan thianten an inhmu thei vek a ni maw? A tul lo hle mai in in thil tih dan hi. Zoom ah pawh mahni inah pawh chhung inkhawm hmang hman lova in awm laiin Zoom ah chuan inkhawm in phur leh em em sia. Ui ka thawh lawm khawn hun a nih hi. Inkhawm theih lai zawng pawh inkhawm peih mang si lo. Phone atanga inkhawm tih nih vanga inkhawm han phur em em mai che. I zirtirna hi lo tha khawp mai i fate hi. Enge sual kawng an zawh loh phawt te chuan enge pawh i awm? Sual kawng zawh lo tih zawng zawng hi a tha ber vek chuang hleinem. Sawisel tur hi nei hrim hrim a hahthlak lutuk. Nia, a ni ve tho mai lehlamah chuan nia, thil tha lam te pawh hi han chin chhuah thar te hi a awm a, thil tha tak chu ni ve tho mai, han inkhawm loh tawp ai chuan a tha ve tho, mahse nangmah zirtir tak chu ni lovang, ama rilru pawk chhuak a inkhawm a niang Hlutei chu, amah hi fel riau. Lo nih zep zuap chuan Inkhawm rawih tih vanga inkhawm chu ni lo hrim hrim. Aw kha, i phun i phun a, khawnge ka purse te hi ka dah a. I purse i hmu lo maw? Aw. Ka hmu heng ah te in dan lo maw? Ka hmu lehlam. Nga ti fimkhur loh em em zel a, i sam te hi ti khir thar a, a kar ah te in awm lo maw? Khawnge ka dah? Heng ah te in awm lo maw? Te ka tih Awm lo ta kha dawn. chen. Engtin i tih dawn? Cushion hnuai te kha en teh. Awm lo tawp ang khangah chuan i dah lo vang. Hengah te chuan a awm lo maw? Khawi mawi kawr te kha phelh teh. Chutiang em em ah ka dah lo, mawl tuk. I kawr hnuai karah te i dan lo maw? Khawi maw? Dah lo, dah lo. I kawr nghawng kha han kek teh. Ka dah lo. Nia, i dah lo ni maw? Thutthleng hnuai te khan awm an lo maw? Kal teh, kal teh. Ngaw rawh, i hmuh zawh loh chuanin tawngtaina atanga thil hre thei ka hria lawm. Han phone vat teh. Ah, phone vat vat thei ni hleinem. Miten Thil an an rawn lo sawi leh hmu ang. teuh phawt dawn alawm. Aw, hello. Enteh i buai em? Tawngtaina atang khan thil i la hre thei em? I la tawngtai ngai em? Enteh kan inah kan nuin purse a ti bawk a, i hriam lo phei lawk teh a, tawngtaina min rawn neihsak la kan van duh e. Awle awle. Awle. Awle awle. A rawn phei nghal dawn nih chu. Awle, ui, ka thil pawimawh zawng zawng ka dah lut vek alawm ka Thil pawisa. pawimawh va nei tlem awm ve, parsa leng lek thil pawimawh nei tur ni hleinem, kei chu ATM thingrem, card te awm alawm. kei chu thingrem khat pawn ka thil pawimawh hi leng hleinem. Mummy lah hi hnial peih ropui si. Lal Engzuali official. E, lo ka rawh, lo ka rawh, lo thu rawh. A van lawmawm em aw, i rawn thleng phei thei chu. A tha tawp a ni lo maw? A tha tawm lam ni lovin maw kan nu Parsi bawva chu chu kan thiante khan Pu BT hi thil a hre thei riau a, tawngtaina atang te hetiang atang hianin thil a puang dik ve fo tawh a an ti chu chu a awmna i hriat takin kan rawn beisei deuh mawle kan mang ang kan nu thil pawimawh zawng zawng awmna ania maw ka thil pawimawh erawh chu te thing rem khat tlatin kei chuan ka dah tha a parsa vel a dah mai mai tham a ni ve lo maw. I chhuah loh pawn Kan awm dan ah i mit lo ti kham lo mai A, rawh. kei chu awm lo ah min ngai ro, nangmah a lan ang apiang khan ti rawh, kan hmuh leh theihna tur a nih dawn chuanin. Pars bo ah chuan case a dang a maw, lo kal rawh. Ngaw, kha ti lo deuh khanin a ti theih lo mi a, signal a chak bik a mi ti khan ti An lo vun deuh. rawng atang hian tawngtai dan hi dang ve a. A nih tak chu. Lo bengchheng lo la aw. A tluk loh chuan hnuai deuh hlek atang hian khawih leh hi ngai thin a maw? Ei maw, hei nupa chu pum khat kan ni tho a, keimah zawk hi min khawih mai rawh, ka lai zawn a khawih ai chuan kei chu ka tlu duh lutuk. Ai, nangmah pawh khawih ngai leh chuang lo a ni. La khawih lo law, ka tlu dawn a. In pahnih hian khawih pawh in ngai leh chuang lo. E, khawih khawih ngai lo hrim hrim maw, a van lawm awm. Chutia. A hnuai deuh a khawih ai ka chu nia. Lai chu pawi lawng chu maw? Hetiang lo dah mai rawh. Tikhan tikhan sawi mai rawh. Nupa chu pum khat tho kan ni maw? Tah kha chuan signal a chak lo. Signal chakna hi i mit lo kham lo hram mai rawh se aw. Ka meng thei tawh miah lo nia. Tunah hian chhim lam lengkir hnuaiah tuina len thla tlep tawh darkhat darkar khata intlai pawn in hmu tawh lo ang. Leng kir hnuaiah a. Khawi lai leng kir nge kan kawm thlang khan yang haw ka zuk en chin. Aw. Ka purse te chu hetah hian a awm reng sia leng kir hnuai a ti ve a. Chhanna hmasa kha la delete lo aniang ka hriat tawh aniang. Chhanna hmasa delete loh chu tiang hian a awm ngai mi. I tiang hi in dawng ve lo in hrethiam ve lo ang tunlai tawngin ka sawi ve a ni chu. Ka kal dawn chutah I CID in an chhui chhuah thei lo a min ruai a Chiang a. Leng kir lam a ni lo a ka sawi dik tawh ang. Thil hre thei inti ho hi in hriat tak tak loh chuan in ka hre lo ti ve mai thin ula mipui in ti buai keini pawh kha Lo kan nui lo zak ze hlauh lo silang chu leng kir hnuai te kan zu kal dawn tihna a nia. Kan Pathian pawh rinawm lo a insiam zo vek thin alawm. A kha chu. In hre tak tak lo a nih chuan in sawi lo mai ula. A mi tibuai zau zawnga ram hnuai kal zawng kher kher ten in puang leh nghal. A mahse i chuan maw i ka hnial ve thiam lo che maw tiang hi i hlawh kan ti lo a i thawhlawm te kan ti ve a chu te chu in rem chuan. E thawhlawm thawhlawm kan pe lo che phei rawh. Aw i bye. Nangmah zawk kha thawhlawm atang an hralh daih zawk dawn che mawni chu le. Pathian thil chhuan lam a hetiang a tih ringawt zel mai. An hre lo a nih chuan kan hre lo ti ve mai sela. Nang pawh ti che a rawn i mala te rawn kawi lai te kha ni nge? I ku a kut te kha i dah sawn thei lo mi? A rawn lut atang khan kei chu ka ring lo hrim hrim a. Nangmah phone a nih kha, an ringai te i phone a enge mi puh daih. Ka rilru duh dan hi ka awm tawh bik lo ni mai lawm.